Hello, in lo dam tlang em. Voin hi sang ni som ni panga December ni som thum ani a. Ka subscriber te viewer te chi bai ka buk le vek chawa. Voin ni hi ka soitak angkhan ni som thum ani. Ni nung berdot tu ani tamaya. Ti chuan Pangpar te a vendan mo a hriklak a vendan te kan lo zir le ang dam lo te lo dam vong ula ro in ni hi hmangai na nen in rem taka hun hmang turin ka som chawani tin hei pangpar ven na kati kha hei multi neem oil ani a hei multi neem ani a chuan hei organic sani a lo om lova hei a chung a tui hi nge ni adum deuh khuya ta chuan in lo en zelang pangpar kha shik hei kum thu kan ti mai Mizo chuan in kan thian te chuan in pangpar shik bom pon ti chaw lo kum thu an ti mai a heng ho hian in pangpar hi a bom du a hna ate atikirani a hna akir dan te chi hrang te kan ron ti langanga a siam dan hi kan tilang masanga mo hei hi liter ni bom vel nin ka sha ta hian hemi hi hei ti vel hi ml thum vel hi ka telani chu hei ml thum vel mo chuanin ml ni vel angani chu chuanin ti hian hei avar vek maya a ron nu khui mai tian tui kha ti hian tui kan leya hei avar vek maya mo bong hute angna ron po khui mai ni chu i ka soi du chu tun shik po hi an a lo ka tia Christmas le kum thar vuak vel enge kan buai hun lai kha an lo chang ve ni chu kum ten hian an ti dan shik ho ti dan ka ti mai mo chuanin Christmas le kum thar vuak vel khan pangpar te kan lo enkawl man lutuk lova fatu te kei phei chu fatu ten ka kal thina khawang khanin ka pangpar kha tlema zong kha shik khan an lo bei ve ni chu khonge anei tunu om lo boka ti ni om tak hianin aka na hi kan enti rang chang hi a ong lai ani a helai tak hi hei e tu na point bol ho hian a lo hno a mo bol loina hno na hi hei helai tak hi bol loina hno na hi thil zum hian mo internet mun phia tlang zum te hian ka lo hei hol thina a ping tlatanga tinge mani lein lo ti takin hei ti hian a hol thei ti hian ka hol ong mai thina chuan kan tui spray tura hianin tlang pui thu in kan spray don chuan a filter vel hi kan ulukanga tui thiang hlim kan hmangang tui bol hlo deuh kan hman chuan a eng lo don ni ti hian ka pam ta ni hei hi tun lai chu ni tin ka pani chu dal dewin organic sani boka katia kan lo en ti rang chau helai hi hei alangem ka shelawa hei shikwar thok sep hianin pangpar kung kha an bei ta ni chu hei ti hianin a hnuai lama tangin king chili kan ka ang deuh tho khan uluk deuhin kan ka pang chu ti lo chuan a thok sep hianin a lo bei ve thina ni chu mo nimin pia te ka kap to a then chu hemi petunia double tak hi an lo bom veng ti ngai na ka shelawa tukina hi ava khotre tut ve ka tia ka cheka chuanin an lo bom ve tho ni san lo bei ve tho ti na ni chu khawang khan kan pangpar te moi taka alo hei a moi lu tukani chei petunia double hi mo ma se alo khor vek ta ni chu alo khoranga ti nge le katia ma se chu shik khan alo bom wang lek kha lo nia a hna then khat kha lo khora par hi moi em mai ni hei
ni hi a chuak to a min lama kan fe dai wang khan i ka tlaya khan tuite ka pe man lawa ka chaw deuh nen ka mu kan mua kan huan te kan phanga chuanin hei ti hianin uluk dawin kan pe ang hei fang mirina an ran vulan ti mai mithiam te soidan chuan fang mirina an ran vul mo fang mirin ran an vula chu mi ran ina a hrin chua ti meng a siam chua thil thlum kha mo hemi thlok war sep hianin bu an lo cheba khami an ran vul khan thil thlum kha an lo siam chua ka chumi chu fang mir khan an lo bom ta thin ani chu mo an cho tan khan fang mir khan an lo mang ve a chumi wang chuan kan ve na ngai ni chu khami veng tu tan khan hei nim oil hi ka mang mai thina mo hei hemi tak chu ka soi thin ang deuh khanin multinim a intia nim oil atanga siam ani a nim atanga siam ani wangin ina po ka apoi lo ta ni chu chu wang chuan hemi hi hei a entirna ni chu sampul atan a entirna tan hemi hi karon ka patin a hrik dang ina abom pakhat karon tilang leng hei hi daisy red pom khani ta ni chu kalo veng lawa a hrikin alo bom man alo khor vek ani chumo hei te hi amaro choi alo thapia na katia entir na tan alo tha ve zela ti hianin takin chu kan ka panga chuan hetiang chi a khor pakhat hetia damdoi ka mo lo thale ta a omle ta ni a chan chu ti hianin sap thu fingin ti dam ain in ven ol samzo kan tia chu ti rual chuanin ti dam te po hei pathian zara tlem chu an lo om ve ma ro chu ven hi alo poimo zo kani ven thei kha alo poimo a chu hei hi kirvek to si ma se hei azik kan pai hei tuna pozi khi ka pai deu reng ta ni azik kan paya akir lai kha ti chuan azik no a hianin chu fang mir hian ran an lo vul ka ti ve mai chu mi chu ti hianin kan ka pa kan ka khan azik kir lai te kan sik bowa azik kir lai om to lo wangin ti khan an lo troi ta ni chu mo ti han alo ven ve alo ti dam ve thei tho ni chu then ma ro chu ka soile soinu sap thu fing hi sap pho hin lo fing khop mai nam puina na chu sap thu fing hi ka ti mai zela mi soidan ani chu ka copy keima soi hriat ko ni chuang lo mi soidan ka copy mo chu mi sap thu fing sap pho chu ani sap thu fing in ti dam ain in ven ol samjok an ti ang deuh khan in ven kha poimo ber zo ka a chan le wang chu ti hei anat to nu ti dam hi chu har le ni entilnan tong thu chelawa kan te khin tur chu cancer te zun thlum te po in ven chi po ni mni le kan ti rualin ei in check reng a ti dam ol samlaya lo in enkawl kha alo poimo zia soina ni chu ti rual chuan hei bubi pi sang zun thlum te hi pian thima tangin nei chun om ka ring chia lo amaro chu eile in te kan exercise lak dan te kan mut dan te keimani da kan in dai than ti a cho ei lawa in dai tlam ni lawin dai ti sian te dan soi ang deuh khanin exercise kan lak te mo khami atanga kan in ven te kha poimo ta ni chu wang chuan sa phowina an lo soi hi ke ka oi zong takania ti dam ain in ven ol samzo ti kha bp sang ni hlau ngoi kan ni chuan exercise kan la ang eile in kan ei tha ang kan mu tha ang a chan chu kan mut daik ti kan control a poimo ni entinan kamu thei lo lom te phone en tlat te mo ril ruwa thlei rol kan pha te phone en te kan khap rolin keima ni te hian phone en hi kan hrat em mai ni
abik takin tun lai nu valai te mo phone te hi kan fa te phone khoi kan phal lo ma se kai ma ni han kan khoi le tarau sia mun na chang hre lo tho na chang hre lo nu tam tak patam tak ti kan omani hei mam si bik takin hei a bei du em mai mam zik no lo chor tim hi mo ran nung hian an ran vul na tan hianin a tha ni miang ka ti maya hei ti hian hei var neu hian a bo ani chu hei hi uluk lia ti fai ngai ni chu hei an la ei chelu tuk lova mo chuwang chuanin enkawl nguna ngai azik no hi azik no hian an bei ta thina chuwang chuan azik hi sik bo daila atir te tangin heng te poi enkawl lang chuanin an bei chuang lawang azik no lai tak hian du lai tak ni mam si tui ni karing an cho tha tak nin karing amo a then chu an lo par to a hei a par ku mum lai taka thian a ku mum lai taka thian an lo bei ta thina ni chu hei chuwang chuan uluk lia kan ka angai ni chu chuan hei ka kutlong hian ka khoi bor pathian zar lo om lo tura ka ngaya chan chu nim oil ani wang organics mo tu thu sam chuanin glove bun kha chu a tha ka tia ka lo nei rem chang lo ema ka ri bor ke hi i comment ate khan min lo how ru ka ti khan khoi su te po ka min lo ti ulamo i a comment a khan a sai bor thaiania hi a var par moi em khani a par chi sang ani a hi mo chuwang chuanin hei lai mi hi ka hmu na chan chhe lai tang hian ania hei lai hi azik no mo aku mom tu ron in tin tu no chek kha fanghmir ran vulina cho tha ta na an lo rin ber chu alo ni ome a chan chu an om ve sia hi tianga hian mo tin karon soitel le du chu hei hi mam skum hlun kha alo ni ta ni om zia choi helai hian a zung an ron puak ta a hei zung puak hei tian apo chhuat thei mai ka potri lawanga chan chu chuan mam si khoya nge kat tur te min ron tia min ron zo ta mams bi ka hianin kan ron tilanga nga hei lo ni ta se mo mam si hei lo ni ta se hei a heng hei he tiang hian apar ta he ti lai hian pai dai kha poi lo ni chu he ti lai hian kan paianga chon hei heta hian he aron chor no om to hi mo 1 2 3 4 5 6 lai alo chor do ni lan kan pai ve kang tu na chon ala par vul makala pai lawa kar ni te an ti hian an par to bon kar ni kar khat kar ni nu thleng hian ni som chuang hi an la par moi thei ni chuwang chon hei an chor chak lu tuk ta ni chu moi hela hian pai tur ka ti khaila hian paianga la hian choran ron chak ngoya ta chon tla hian in paianga apar tu na po pai apoi lo ma ro chu kala ui dewani chu chuan hei he tilaya po hian apai na tur cho lo hriat ve mai ni chu ta hian kan paiang ta hian kan pai se langa ta chuan an ron chor triam anga buk moi tewin kan lo nei don ni chuan khai pangpar dam doi ka chu kan du tok deuh mai do nem niang ngoro enge ni thil pakhat le rose kha rose po hi alo bom du lu tu ka rose a hin kan lo ti langang hei hi ni hi rose chu hei hi amoi em maya chu ti rual chon chu fangmi ran vul chuanin thlok sep kum thu an tui chua ka ti mai no sen nge ni ka hre lo mi thiam ka ni lo wangin hetiang lampanga tuimi khanin in lo en fu chuan komena te in lo soi chuak in lo ziak chuak don ne chan chu hemi kum thu ang deuh bet mo ban dum thu var thlok sep ang chi ho ina an bom thina ni wangin rose khai hi an lo bom ve ta ni an lo bom wang khanin par moi deuh tur kha aron ti chul ka soi thiam lo ti chuanin an lo bom khat veka a than tur angin a thang thei lova mo par moi thei lo kha
ตุกนี่ก็ไปตุกเนี่ยได้เป็นตุกนี่ก็วางอินให้อารมณ์ดูอมแต่เอ็มให้พอกูมุมพอชัดตะกินอารมณ์ปาร์สวกตัวก็ง่ายให้อดูอมลุตุกะให้อเซนดุกมารุนกันละรันนี่จู่ให้อากุงเตปอฮีเหลาสิเซลชาวตัวง่ายละปะที่อันซาระให้ก็ใส่โรสเตปอเห็นเหลาบอมดูนี่สรนเตปอินบอมดูทว่ามักลุตุกสรนรันปาร์สวกตัวเตปอตัวกะประดับดอยินให้มินิมออยล์เลียนมั้งกะปะอันเราชัดโตลุดตุกันนี่ที่เด็กก็รอนใส่เตลดูจวนินโรสะปกขานินให้นิมออยล์ชัดนะจูทุกตินมายินที่ฮันกะปะอปาร์เตปอฮีที่ฮันกะปะปาร์เตปกะบอร์มองอินตินมาเรานี่จูให้อัดกระดูเอ็มนานี่นิมออยล์อาเวงเท้าเสียมั้งตินทิลประคัดให้มีดำโดยกันในเริ่มจ้างเราอันนี้พออินตุยสิลข้าพอยเราตุยินกันสิลังกุดลุ่มที่อ่างเงี้ยนี่ปังปาร์เฮียนมั้งน้าเส้นเราเปียงถิ่มปนกุดลุ่มมันเงี้ยเอ็มอ่างเดียวกันปังปาร์ปนกุดลุ่มมันเงี้ยเงี้ยนี่อัจฉริยะเราไล่หันเทนเนวอ่างจีเตมั้งเราไล่หันเทนเนวว่าอปาร์อันน่ะเราหันเทนะหันโปสักเนวแต่ข้าอันเราเงี้ยเอ็มนี่อันเราชัดปุยกันติมายาโม่จู่วางจวนกันปังปาร์เนี่ยเด็กนี่จู่กันให้มีในอังซาจู่ในเรามาอีละกันในหิทุ่มเวดีเดียนี่จู่กังมาหันตีปุยจงกำหอยเราเนี่ยกังลุตุกเราจู่ติรัวจนก็เอ็นกอลอัตานจวนินเต็มจวนินเราชันเต็มเววางเฮียนินเอ็นกอลเซนเราเดือดทอฮีกันเราดูอัมตัดทีนะซุ่มดองมีตีตะกะจู่วางจวนกังเดี๋ยวเล็กเอ็นกอลหาวตะกะให้ปนิทุ่มปดลีงานในตานเพย์จวนินอุลุกเดี๋ยวนะเอ็นกอลเทนี่จู่ให้โรสมอยมาเราปาร์ตัวนี่ตานี่จู่ที่ดานเด็กกันเอ็นกอลเทดานก็รอนตีลันเทนี่เสว่าอินนี้สังหิสมนิปังกุมนี่นุ่งเบอร์หุ่นนวมตะกอินมันเทนั้นดูสักนักหลานสวะจวนินปะเทียนจาระกุมทาร์กับ subscriber เตเดินกันจวงกายเละเทเวกตัวง่ายละปะเทียนินดำนั่นเละริเซลนั่นเราเปเวกเจ้าเสละริลรุทมวนนั่นเองอินตานจู่จันตินกระจงใจนัดช้ำน่ะอันนี้กติขโมจู่วางจวนดำเราเตเราดำวงอุลาวิดีโอเลยกันินมูเลกันินมูเลเวกดอนเนี่ยหันตีละมินรอนมุตุระไงละกัมเมลจิงการิจอนเนี่ยก็อินติลังมันเราที่เมียงงารอกะแล้วบายดอนเซอเนี่ยบายเวกอุเลเฮ้ยปังปาร์มอยตักเดซี่ปาร์นี่บายเวกอุเลนี่มันนวมเทกู